Hei le, khovel riat chak Israel ui sathiam sinbet te chet na ngai nom tak chu. Ole tun rum chu tle min kan thu le la kan han her dang lam deuh dawna. Israel Hamas in dawna mitang in thleng han nei meka. Hei hi atop lama tlema zong kan soyang. Mitang in thleng ringot chu big news. Mitang in thleng hi big news ani rualin ngai thatu te a hip te chiam lova. Hei wang hian kan ngai ven khovel mi puina kan ngai ven. He buaina a che tha Israel secret agent sinbet te chet na le. Tu te nge an ni ti te kan soidona ni. Mossad te hi Israel rampo na en thlak na le chin fel ngai ching fel tu na thok tu operation kalpui thlenga thok tu an nia. Chuti lai chuan sinbet ero Israel ram chunga en thlak na le akai hnoi khoi tu an ni thung. He Israel ram chunga security service hian history ro pui takan na ya. Hamas nena indona konga hian mun poimo takan chang mek bok. Hamas hauron che thut na khan Israel ta na chet na nasa takron thlenga wang khan sinbet te hi kong le lama chuan an hming cheviau bok. Tuna Middle East buaina hian Israel ram chunga security service ISA ani lo le sinbet te hian rol poimo takan chang. US Federal Bureau of Investigation FBI le British MI5 te ne na khai khin fo chu sinbet te hian nia. An mission poimo ber chu en thlak na subversion le sabotage dawna ania. En thlak na te aru ka chet chuana le tlang thang lova dawdal na lo ma chhon te chu an chet dana ni. Juda extremist te ne la inzom na nei abik takin West Bank a mimal hum himna petu Prime Minister ang chi te tun naya cyber operation kalpui te po atela. Chuti ang ven him na te chuan kalpui boka. Sinbet director chuan Prime Minister na trangin direct in advice ala thin bok. British Mandate of Palestine hun lai sang khadzakwa som kwa pahni atranga sang khadzakwa som riat sang khadzakwa som li pariat thleng khan Jewish intelligence chu Juda underground organization lian ber Hagana defense kuta om khoma. British havin Palestine an chua san le Israel lo pian vele mei thla sang khadzakwa som li pariat khan Hagana chu Israel Defense Forces IDF din tharzi nga an telvea. An intelligence service chuti to pani. Chumi hnuwa chuan intelligence agency pathum alo ding thara. Chung te chu amman han tia sipa intelligence en kol tu te. Ramdang intelligence khol khom na thok tu te. Intelligence clearlet na tele aru ka be pui thlak na lama ngai tu na seng tu Mossad te. Tin sinbet te po anron piang chuak ta ani. Sinbeta formal tax te chu apumpuya dang lam lem lova. Kumtam tak chung chu hlo om lo thleng te azirin thilpoi mo berbera anin thlak dang lam viau bok. He pol hian a hma an buai pui ber chu Soviet bloc en thlak na ania. Eastern European bloc atranga Israel rama Juda PM lu tam tak zinga hian. Soviet intelligence te anin rol na sa ni inan soi trina. State din tir lama sinbet na poimo dang chu Israel Arab nam tlem zok. Kumsang khadzakwa somli pariat in dawna nuwa Israel ramala om. Sipay sorkar nuaya om Arab Palestinian nuay khatsi nga te enfiala vilzuyani. Kumsang khadzakwa somruk pasari in daw malok khan sinbet chuan lotlin na ro pui takan changa. Egyptian Israeli double agent Rifat al-Gamal Zakwet Biton nanti chuan. Egypt na Israel indaw na ruwa man na chungcha nga thudik lawa peya. Israel chu laya be pui thlak na atrangin. Ground operation tran tur angin na soya. He thutsa atrang hian Egypt mi te chuan Israel ground operation be pui thlak na chu titop turin inbuat se na an nei. Mase an thlo na te chu open run uaya an da. Chu wangin Israel Air Force chuan Egypt Air Force zong abik takin leilam be pui thlak na darkar thum chungin operation stake chu sinbet wangin a hlodling ta. Chu intelligence history a inbum na magber pola ngayani. Kumsang khadzakwa somruk pasari indaw nulama thil thleng kha sinbet tan chuan thil danglam takani boka.
an ngai tu na ber chu na sa takin Palestinian matong lama a in thlaka chuta tang chuan tuna an din mun heran her chuaka he in thlak danglam na hian Yasser Arafat a kai hruai Palestinian te chuan Israel mi te laka fir fek be pui an thlak tran kumani Israel ne na tho ho na nei Palestinian te chu West Bank Gaza Strip le Israel ram nge ya pon oma sinbet te chu Palestinian ram lua towa te aru ka da an ni bok reivak lova chuan he pol hian intelligence an thu hriat te khol khom na an trana thopui tur network naupang puitling hausa le re thei mi chi rang rang an neya Israel chiat na du tu Palestinian zirchian na le an zinga alang lova khosak dan te pon zir chho trana kho pui le kho rang rang an in rola an man ro then khat chu sei sel hlo tak te pon om entirnan Palestinian mei chia te chu blackmail in tho pui ta nan la a Palestinian society hlui member anga an har satna te chu mang tangka in saruak thalak lak sakin an tho pui lo chuan thalak te chu pholan ani tur thu mangin an vo bet bok ni in ziak tu then khat chuan an tar lang Palestinian ten Israel an beina sa zual zela thina tamzok an thlen chho zela wangin sinbet operator te chuan fir fiak te beina ti top turin ki intelligence mu tumin rim takin na an thoka ramria nasa takin an norbok kumsang khazakwa sumko chawa Israel le PLO inkara Oslo Accord chawang khan Israel chu Palestinian ram lu atangin an in hnuk doka kumsang ni panga khan Prime Minister Ariel Sharon kai hroina hnuaya Israel chu Gaza Strip atangin an in hnuk dokani heng abik takin Gaza Strip atanga in hnu dona te hian sinbet te chet na chu angong hle a anthil nei tam tak an chana abik takin Gazan tho pui te an chana hei hian intelligence poimo tak an mu chu ati har sata a zoi in he pol hi ma se lo chuti rualin zoi in he pol hi an lo thang chho vele ta a an technology thazok te chuan Palestinian communication system a an lut lang thei ta boka chuta tang chuan thu poimo tak an la khom thei ta ani October ni sari sang ni som ni pathuma Hamas ten Israel ko rang lu chila rong taka an chet na khan silai keng ten Israel mi poi seilo sang khat zali vel an thata mi jani somruk vel an ru bawani kha khata khan sinbetan chuan chet na mol phona rap thlak takani an director Ronen Bar chuan vandoi thlak takin Hamas beina ron thleng thut ti top theina tur malak na tling an siam thei lo ti poma ma se lian zokin kan ron khambe kang ati tuna hian Hamas ne na boina hian na se takin an che tar rengani tuna Hamas dona konga hian sinbet hian enge an chan vo IDF ne na tho ho na thatak na in sinbet hian Hamas thil nei headquarters ralthuam warehouse IAF ina bawro ka tanga systematic taka ati chet chungchanga ki intelligence an petrin zia chu Israel Air Force ten Gaza a Hamas ho mun ma chiang le dik taka an ka chet theina turin ground atangin information run tlak fit char tu chu sinbet te an nia bom sing tel kap lut si in civil mi an thi tam lo jok hle a heng zong te hi sinbet te na thora ro pui tak wangani tin Hamas commander engemazat an thana hian sinbet te hi anin rol thuk hle a an kut zala an chet lo po in an thu hriat mangin special force dangte an cha chuaka Hamas commander tam tak an tha thai phani Israel sipai te hian Hamas be pui thlak turin Gaza Strip anin son nu khan sinbet operator te chuan malam pan mek te nen intelligence an la khoma abik takin Israel mi man te omna chungchanga information tam tak an khom manani IDF chuan intelligence dik taka chuan an chan chuak theidon ni in beise na thuk tak an nei lain hetiang hian mitang in thleng dil kalpuya lo ni ta hlo zoka sinbet mission dang chu Hamas hruai tu zon chu ania Israel be pui thlak na abul tum tu ber Hamas pai thlak chu an tumbul pui berani he thil tum ti hlotlin nan hian Israel sipai te chuan Hamas hruai tu poimo tak te than tum mek zela
Hamas laka beipui thlak ani hnu loka Sinbet le Mossad te chuan Special Operation Center an dina October ni saria Israel ramalut le Israel mi te thattu Hamas Commando Unit member te son chua le thattu ra ti an ni zong chuak le thattu ra ti an ni he malak na awang hian kan soitak ang khan Hamas sipai hruai tulok tam tak tha an lo ni to Israel Internal Security Service Sinbet chuan October ni saria poi khoina thlenga in nam hnoi Hamas firfiak zong zon chuan tuma chu beipui thlak chu tuna hian an kalpui meka an kalpui mek zinga hian unit thar nili ti awwa chuan din Hebrai chunga acronym pakhat ni in nili ti omze chu Israel hian chatuanin do ta soilovang emo atum a hlen nge emo ti na ni ome he unit hian October ni saria Israel laka thina thlen tu ber October ni saria Israel mi tam tak thina mo phurtu thana mo phurtu chanvo nei mi maltin te zong chuak tur le ti boral tumin ma an la an agenda pui ber chu October ni sari jing khan Israel ram chunga lut nukba Hamas pol sipai pol chunga Special Commando Unit member te bayan ni amain he nukba unit hian Israel ko rang ale Israeli Defense Force Unit Outpost te an lo bei to bok Sinbet unit thar member te hian Sinbeta Command le Control Group dang Strike Cell te thunun lovin an duanga chet phal sakan nia hemi sonatan hian unit thar hian Field Operative le Intelligence personnel te an nei bok ni in report chuan a soi Israel chuan Hamas sipai ho tu te ada thazel Sinbet mason na hi October ni sari hnuwa beipui thlak na Israelin Gaza Strip a Hamas player poimo engemaw zat ada that hnu ni engemaw zat aliam hnuwa thleng ni in Sinbet ta chet na awanga heng Hamas mi poimo te hi tha an ni ti hriat chu ani October ni sompali khan Israel Defense Force IDF chuan Hamas Special Force nukba unita company commander Ali Khadi mitam tak thina thlen tu beipui thlak na kai hruai tu chu an that tian soya atuk zinga Hamas mi poimo dang nirima beipui thlak na kai hruai tu Bilal al-Khedra chu leilunga tanga nuai bo ani vele bok October ni som pasari khani Israel air strike in Gaza abaya Hamas a Central Gaza Brigade ho tu Ayman Nofal chu athini in an soi chu baka hemini vek hian Gaza atanga report te chuan Hamas hruai tu Ismail Haniyeh chung te chen na in pakhat beipui thlak na hian mi sompali velan thi tian soya an zinga hian Haniyeh unaw pa le afarnu te pontel Haniyeh hi Qatar a cheng ni in Jerusalem Post chuan a soya he thil thleng hi Sinbet te in rol na awanga thleng thei chau ni in an soibok Israel le Hamas in dona October ni saria Hamas in Israel laka beipui thlak na Israel mi sangkhat zeli vel thi na chu phubalak na Israel chuan a kalpui mup ti kan hria Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas in beipui an thlak hnu loka Gaza laka indona puang ani kha hemi hnu hian counter offensive kalpui na rocket mangin indo thlona mangle ral thuam mangin na sa takin Israel chuan cheya Israel in Hamas firfiak te ti boral tura Gaza Strip a coordinated ground offensive fanaya anin buat saina po hian Sinbet te na tho chu ro pui hle an information lak khom mangin Israel Special Force le Infantry Brigade te Air Force te chuan na ro pui tak an thok mek ani ole Sinbet chungchang chu du tok taila hetila hian Israel Prime Minister Office chuan voin thotran nia Gaza ami man chuatur lis andong le tonin he thu kan buat seila hian a soya nizan lama Israel mi sompali Hamas ho ten an chualea an zinga hian naw pang pakwan tel an chua zelen zinga hian kibbutz Kfar Aza khua American Israeli khua le tui kumle mi avigeli dan po tela October ni sari khan anu le pa chu Hamas ten an lo that to a US President Joe Biden chuan chua ani theinan voi tam tak alo ngen to
nimin tlaidar nga vel khan Red Cross ko ta hlan an nia Israel sipai te hna hlan le an nia ramri atang chuan bir saba bula hat Zerim airbase a longin an hruaya he hmuna hian an lo dong songa chumi hnuwa chuan damdawi ina da ni in an chung te hna hruai an ni chhuah zelen zinga som chu kafar azalam mi an ni an zinga chhuah zelen zinga mipa pakhat chu Roni Kirivoi ania Russian Israeli citizenship na yani President Vladimir Putin angen na angin Hamas hoten an chhuah ni in an soya tuna Israel Hamas framework noya hian Kirivoi hi chhuah zelen ani lova nili chungin Israel mi somnga tal chhuah zelen tura an ti zinga potel lo Kirivoi hi rafa kaltlanga Israel mi chhuah zelen om chuna nia arwal hian Thailand mi pathum po nizan lam khan an chhuatel US President Joe Biden chuan Israel le Hamas inkara hun engemaw chen inka hai chu miman te chuan ni chung chuan akal zel a be sei thu a soya hei hi helpol ten mi som pasari an chhuah bel le hnuwa a soya ni heng zinga hian Israeli American mei chenau pang kumle mi potel pathiani khan Israelin Palestinian tang lerol somthum pakwa an chhuah tir hnuwa lerol somthum pakwa an chhuah hnuwa inka hai puana ni atanga Israelin Palestinian mi a chhuah zong chuza som pasari an tlingta ni hei hi voin lama an chhuah chiar tel lovin ani Biden chuan kumle mi Hamas in an man Abigail Idan hian October ni saria Israel rama Hamas sirfiak ten anu le pa an thala ya hmu thu a soya chuta tang chuan hrena ni ta ni ati US news conference a Biden chuan atuar chhuah chu ngai tu phak lo khopara phlak ani thu a soi Abigail hi enkol turin damdo ina da alu ania damdo ina hruai ni thu Israel Channel 13 chuan a soya api Carmel Edan chuan Reuters nena aron kir le ti soya Biden chunga lom thu a soya mintran puina zonga lom thu kan soya ni ati voin thlenga Palestinian mi thizat chu singkhat sangli zariat vel an ni to ni in Gaza Health Authority te chuan an puanga mi makta duai tel chu mun him lama an tlan cheto bok Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan pathian ni khan Biden chu hostage release chungchanga abiak thu a soya nitin mitang somdang chhuah zelen an ni theina tur ani chuan temporary inka hai po sayrem ti thu a soi mase Netanyahu chuan Biden hena inka hai ti to pani huna kan thil tum ti hlotlin nan kan chakna zong nen kan kir leang Hamas ti bonan Gaza chu ani na anga a dan ngaya akir le to lo nan ati heti la hian Palestinian te chuan Ramallah an mi le sa tang chhuah zelen tak te chu lom takin an lo hmok ni in Palestinian News Agency Wafa chuan a soi ve bok Thai mi man chhuah nun ber pathum te chuan hrisel na atha ni in Thailand Prime Minister chuan a soya Thailand mi sompanga tuna hian Hamas ten an la hreng mek chhuah zelen tumin malak chhun zom zel ani tur thu Ministry of Foreign Affairs Thailand chuan a soi Qatar Egypt le US te chuan inka hai hi potsei turin an normeka mase chu tiang chu athleng do nem hria talani lo Gaza Strip chim lama Palestinian lo nei tu tha ani hnuwa tuna dil kallai hi ati sukuk an ring dewa mase borok thara om hri lo helo nei tu hi Gaza Magazi refugee camp thlang lama Israel sipai ten an beivangin a thi ni in Palestinian Red Crescent chuan an soi West Bank a po tharum thona a chuak na sa Israel sipai te chuan in rin nit lai le pathian ni zing khan Palestinian pasari an thata chung zinga chuan kumtling lo pani le silai keng mi pakhat atel ni in medics le twal chung mi te chuan an soi ni in Reuters chuan a puang tuna hian Qatar diplomat te chu Gaza an om towa an ramina tranpuina apek chhuah dana ruam hanna siamin an om mek ni in Qatar Foreign Ministry chuan a puang Gaza marlam mi hring puina convoy tel UN official chuan
pathian ni khan tran puina pol te chuan thlakhat chunga thil thon chhuah tam ber tuma thleng ni in an soya tui thiang hi min tur po thon lu an ni ta a tui halna ina ti rum le ti chau marlam mi puite mang an na zual pui chu a re ni in an soi chom dol na thon lu zinga tangin marlam mi pui chom dol na atan tran puina enge moza ta lut boka chuti lain gazami tam tak chu gazam marlam panin kongdunga mi tam tak an kal ni in an soi nili chung o tur in ka hai ti to pania Israelin bommaron thlak le ani chuan mi puite ta na hlo om don hle ni in an soi bok ole kha kan puan thei chin chu ni le ta phot chela dilan ruam man dana chuan voin hi in ka hai top ni tura an ruam man chu nia ma se Israel hian Hamas ten mitang tam jok ni tin mi so man ron chua thei chuan in ka hai po se re lo thu a soya chu tiang chuan be se na nen hun nan la mang me ka enge thleng zel don le kan nga chang zel don nia